Ale hemi tutorial a hian Visual Studio 2010 install dan kan zir dona Visual Studio 2010 hi BCA fourth semester GUI programming akan apoy mo ani Windows 10 uh, install thea Windows 7 apoy install thei thawa dona hian Windows 7 install kan tum don ni CD ema pen drive atangin i copy anga hei hi ka DVD atangin ani a chu kan hong anga eta anoi lama hian VS setup te emaw hemi setup pawh hi a click thei thawa chuan i duh zawk zawk i click anga run as administrator a click anga user account controlled yes or no tlan tur lo awmanga yes tlan tur ani chuan ti hian install Microsoft Visual Studio 2010 i click anga ti chuan step by step in a local dawn ani ka screen hi tlemin ka ti te deuh hleka a chan chu video a lan fiat theih nan screen lian pui han record khan mobile phone vela kan en hian a lang fiat lutuk lo thina chu wanga screen resolution tin hiam kani chuan hemi yes and about ti vel hi chu tik lo ma la poina om chuang lawa chuan next i click ang chuan heta hian terms and conditions ka i accept anga ya next I click le ang chuan heta che hian I install tur chin kha thlan tur ani a full install hi chuan atam lutuka Visual Studio hian Visual Basic mai ba ka Visual C Sharp te Visual C++ te Visual F te F Sharp te hi a install te lawangin hard disk alu hek mai ba ka install chung kha rei mai a tuna kan install na chan chu BCA 4th sem tan ani a Visual Basic kan zir du wang ani wangin custom kan click anga chuan next kan click anga heta hian Visual C++ te Visual C Sharp te Visual F Sharp te web developer te hi web developer ero chu ASP.NET vela poimo takin du le install tel ta ela tin SharePoint developer tools hi kan mo download shim shima chuan Office developer tools po hi kan mo download chuan .fuscator hi kan mo download boka SQL Server 2008 ero chu mamo thut takin install tel ta ela ti chuan install kan click anga hian installation kha akal dawn ani a install chu hi tlem a rei deuh awangin tu le ka video hi ka pause zuai anga a install a zo dawn huna karon record le dawn nia let ti hian a top na ber chu a install ta a installation a zo ta a ti hian finish I click anga ti chuan Visual Studio install chu I zo to ti na ni a hei pawh hi du chuan a close thei a hei hi a close thei ngal bawka chuan voi khat an ran ve hrim hrimila then start all program ai kalanga chuan Visual Studio 2010 ai kal le anga Microsoft Visual Studio 2010 hi I click anga ti hian a voi khat ran na hian I default environment setting hi thlan tur alo awmanga heta hian Visual Basic development setting hi thlan tur ani a ti chuan start Visual Studio ti hi kan click le anga ti chuan installation chu kan zoa kan voi khat kan ran to boka a voi khat ran na hi tlem a rei ve deuh hlek anga a chan chu settings hrang kha aron set dik vek anga ya voi ni ran na chang chuan a chak ve deuh to ang amar chu hemi a speed chak lo hi computer chak lo a pawh a in khat na sal tuk ani le kan ngak deuh hlek anga
ale tikhan Microsoft Visual Studio chu kan install zawa man the in kan pe to ani